ole set kan ti khan set a hen chi sang sang oma chu ho chu kan enanga khana chuan non empty set kan nei a empty set hi null set ti te void set ti te pawh kan soi thin boka empty set kan ti chuan set kan nei a set chhunga khan element engma om lo khan khang hawang set ang ho kha empty set kan ti ta ni entirnan example a natural number less than 1 zia kro te set mang nan represent ro te han ti ta se set function han represent ngai na om lo ta ni chu tro a chan chu natural number a chon 1 atang in chana 1 2 3 ti hang kal ta less than 1 kha om ve lo tat ni chu wang chuan hetiang set hi empty set kan tia null set po kan po ka void set po kan po ni chuan in hei hi set angin awazi thei om lo ve kan ti mai thea chan chu element nei lo wangin ma se kha tiang ho empty set ang ho kha empty kan zet kan ti chuan equal to hian curly bracket kan open nga kan close lenga hetiang hmang po hian empty set khami set kha hemi set hi mo empty set ani ti kha kan sin chia thei ni hemi hmang hian ani lo pon file hmang hian kan sin chia ve le thei bawk ani less than 1 tro emo hi file hmang po hian kan represent thei bawk ani chu tro chuan empty set kan ti chuan set chunga element pakhat tal kan nei khan khang hawang kha non empty set kan ti ta non empty set empty lo set ruak lo han mai ta tro entinan example a set a a set a hichina malama kan soi 0 kan ti te hi 0 ni wang khan 0 ni wang khan hei hi empty set ani pha lo kan ti to hatro heng te hi empty set an non empty set an nia a chan chu a set a hian ama set a chu hen element pakhat chu 0 om ni chutiang ho set chunga element pakhat emo aya tam nei hrim hrim ang ho kha non empty set kan ti chu ni ta ni chutiang bokin amalama kan lo sei to kha a equal to 5 ting te tro a hian no empty set element na kol kan ti atro heng te po hi singleton set kan ti jing ni khan ni ta ni singleton non empty set kan ti jing ni khan ni ta ni chuan in adot lia singleton set kan en lenga singleton set kan ti chuan set chunga khan element pakhat chau om khan khang ho ang set ho kha singleton set kan ti chu mai ta ni non empty set nen hian ein an lo na chu non empty set zon pakhat aya tam ti khan ta singleton set a ve thung ero chon pakhat element pakhat chi an om tu ti na ta ni chu example a hetiang ho 0 hetiang te po hi singleton set vek ani ta khang ho kha ani a ti chuan in adot le finite set kan nei le finite set kan ti chuan finite kan nei chuan kan thil mu kan chiar thei kan hriat mai thei om zat kan hriat mai thei ang khan ta ni chuan entirna na a equal to natural number less than 3 te lo ti ta se taro natural number chu 1 atangin chana 2 ti khan chawa 1 le 2 kha less than 3 kha element kan nei khan ta ni heting seta hian kan han enanga achunga hian element pakhat pahnih a om ti kan thei ta ni khatianga olsam te a I set chunga element om zat kan hriat thei ang hawang kha finite set kan ti chu ni ta ni chuanin adot le infinite set kan en lenga infinite set kan ti chu infinite kan ti chuan thil tam lutuk awanga kan chiar chen lo ang kha ni ta ni khatiang ho infinite set hi set chung da hi harsa set builder form te ani lo chuan tro katiang hawang chi set chunga element omzat kan hriat mai thei lo atam tu kawang kan hriat thei mai lo ang hawang kha infinite set kan ta ni chu ho chu entinang question a set natural number ho zong set chunga da ro han ta set ro chu a equal to natural number and 1 2 thì khang nó chầu char char ni top chin nei loin heng ang a top chin nei lo
a omzat kan hre thei lo ni toro chan chu infinity thing na kalawangin khatiang hawang chi set rim kha infinite set kan ti chu ni ta ni ti chuan a dot lea equivalent sets kan nei a equivalent sets chu nge kan ti chuan antina na a ah hian element 1 2 le 3 kan nei ta chuan b a 4 5 5 le 6 te kan lo nei ta la toro heta hian enge kan hmu thei kan ti chuan a ah hian element pakhat pahnih pathum a awm ta toro chuan b ah hian an ve le thungina b ah hian pakhat pahnih pathum tho awm ni awmzia chu set a ah hian element pathum a awma b ah hian element pathum a awm ve le bawk ani hetiang hawang chi element pahnih inkara set pahnih inkara element in set pahnih inkara element inkara tira element zat nei ang ho set ang kha khatiang ho kha equivalent set kan ti chun ta ni chon equivalent set ah hian kan hriat tu pakhat chu equivalent set a le b compare na ni mai ta a ah hian element 1 2 le 3 kan nei ta ni chon b ah 4 5 le 6 an element ang hi an ni ve ve kher ngai lo entinan set a ah hian 1 2 3 oma b ah khan equivalent set ni turin 1 2 3 nei ve kher kha ngai lo tina omzia chu an element kha in ang lo noi ponita se an element omzat ang thau kha chuan khang hawang set kha equivalent set kan ti chu ni ta ni